rap sung channel ah hian kan lo lawm a che he channel ah hian thungai nom tak tak ron thi chhuwa thin tumani a khongai taka min lo ngai thlak saka like comment le subscribe te min lo ti sakzel turin kan nge na che chumi tuma ka kal chu ka ulian zuali ten an hne na rei lo te cham turin min nge na an hne na hian ka khosa khat boka ni ni chu ka chama chuti chung chuan ka aizol thian te po in min ron kom ve nuala boy hlo om tho hlir chu an soya ka han leng chuak ve zau zawa ma se boy tum mel pu om tu ma ka hmulo zan khat chu mumang ka neya kamanga chuan ngur than sangin en kan lo lenga kan len na kholaya chuan luite takte kan tur hi alo oma an leile thlam bul khani in ka hria chutia tui kan don lai tak chuan amaka makin tui alo liana kan pahnih chuan tui chuan momal om lovin min lo lena ke chu waw kama chuan min lo the chuak thuaya ngur than sangi ero chu tui lian chuan alo lata dai maya lung chewan ka in luimong lampan chuan kalo tlan tha a chutia ka chuk chu manga thu chang silong lam alo ni daya kholaya chuan kalo kala chutia miram kholaya ka kallai chuan ngur than sangi chu beisei lo na dewa hian kalo chhar chhuaka atui tlak na lama chuan bol hlo hi alo kaina sa em maya ama le ama po chu ten oma in ngai khopin alo bol hlo a ke po chu min lo mu thangam lova ke chuan e ngurte helama ilo omani mo ti in abol hlo chu kalo thiana tuin kalo silbor bora ka han har chu ka ulian zuali chuan taimam engti zange alo ti chula ka han har chuan kamu hil chu karum chuak alo ni a chutia ka ulian zualin min han kai tho chu ka har chiang hle mai ma se kamang chu ka soidu lova engma ani love kati a muthil le chu ka han tuma ma se kamu hil thei ta chuang lo chumi tuk ni leng chuan kamang chu karil ruwa acham renga zopui khwa alet le tak kana pa ma se let le ngot chuan omzia anei si lova ti chuan ngai thalo devin silong lam chu kapan ta zela silong chu kan thleng thuaya kan thlena tanga kar ni na a chia chuan MNF chu an cheta a aizol treasury an hopa chu thu chuan silong khopui chu afan chuak ngala ti chuan kan ram chu abuai ta ani makkati em chu chuti taka buai lo tong trep to si aizola ka len vel khan buai tum om mel reng ka mulova ngai that lo ngai na po ka shelo chutia buai na han chhuwa ta ka chuan aizol khopui le atol lai zong chu indo na mun ani tamaya mizo sipai le assam rifle chu an in kapa zoin assam rifle chu an mun lama an tol luta chu chau chu sarkar lam chan chu anita tin boina chuan mei al angin zoram khwa zong borsap in le pisapui zong te po mizo sipai chuan an hup me a boina chuan zoram khwa zong chu afan chuaka lunglei champhai tlabung khochenin mizo sipai chuan an changa zopui khwa tak an hup chiang ti chuan mizoram chu india ramatang chuan an chuaka ni engzat nge an chhuwa chu ka hretalo keini india ramala omtenen chuan hun engamati chung chu inzom na kan nei tari lawani india sarkar chuan arang thei topin sipai atira silchara tangin an chuak chowa kongtluanin in ka na chu a om chho zela sarkar pui nge chuan thapui a han chhuwa ta ka chuan ma an son chho zela aizol ko pui po chu a han la let le thuaya akho pui laili barabazar phei chu anhal fai paka aizol dor kai million house pui te po chu in le lo nei lovin an chawai ta aizol chho asana tlan bo zong chu kirle turin an nge na akir po an kir hle ma seril ru tinuam lo tu ber chu sipai chuan meichhia an mu apiang chu an suala nula po naupang po minu po tu ma zu an nei lo an ti a chu chuan thin ati sahala silong zerlai tlangwal tam tak po pakistan lama an tlan tha a chutatang chuan mizorama zoram mi puimang ang chu hantan pui turin an chuak chawani zo pui kho chan chin hriat tumin ni tin ka ngai thla thina
ma se hriat na ka nei thei lo aizola ka u te chu thir hrui ka han thon thina ma se thir hrui chu a thleng nge thleng lo po ka hre thei lova dak in la chuan mo phurna an la du si lo karil ru amang an viau lai chuan aizol mitam tak chu silong lama an lo tla thata a chu tianga local mi pakhat chuan ka u than zuali le kha aron kenga ti hian toite in aron ziaka tai mama dam taka i omzel kan be sei kan ram chu abuai ta hle maya kan chin chang tur hriat a har hle mai tun thleng chuan kan him re e min han ngai tu su kapa te po andame nimin khan kanu nen than pui nen an lo thleng thla a kan om pui te khan zo pui in chu an nga kani ama thei ang berin kanu le pa le than pui hi silonga lo chuk se kan ti a kapa chuan dora chana zo pui khwa chu an har kang veka kan in le kapu te in ero chu akang velo biak in le school akang lo bok CD block officer le staff quarters nen adang chu amang ani kapa te thlen nan in lo zong wat la engni a po an lo thleng thei nge yang kapa chu a tha a achak khop mai kanu po adam ron ngai tu asu ang che dam takin i u than zuali chu le kha ka mu atang chuan ril ru le taksa a ka buai tan ta ani kanu le pa le than pui chu andama ngai tu an ngai lo kan dor akanga ma se kapu te in akang lo tlat mai chuti ani chuan kapu te chung chu an him awani om ve ma se ngur than sang i chan chin reng an ron aron soi lova a tha ani angti ka han be se ya ma se a mela thasi a adu om si to ma veng tu nei lova a han kho sa tur chu ka ngai tu em maya kamu thei lovani ka cho e tui lova chuti lai chuan kapa te om na tur in zon angai box si rin a in mu alo har sa viau maya poisa om se chuan a oma ma se om man pek lok lo chuan awang khop maya atira chuan mu mai in be sein ka zong thadu lova ma se karin aya alo har sat zo ka wangin nileng lenga zon chang te po alo om ta fo maya an poisa ka mu si lo wangin pek mai tur ka nei si lo atopa chuan ka om na hlui te ka hrila ol samte chuan kan in hi apumin lo ula ani mai lom anti a kalom hle a voi khat chu ka han thode huaya silong khopuya zo puimi kan in mu khom changa piang hian chanchin hriat chu kan in hril ton thina chanchin thar hriat piang hian ril ru hi a hnim sal sala zo pui khotlang walin sipai an lo ka na sat zia le an kho chana an tran na sat zia chu a sipai hlei chuan an ngai sang ani ti chu an soi war hle a zo pui tlangwal chu nula tenen an tang howa sipai an that na sangei mai ti thu an soi bok ma se sipai battalion ni han che tak tak chu an lo khan lo hle ti po achiang sot viawa zo pui khwa an lo ni chuan mipa an mu masak sak an kapa high school headmaster puthang thianga le carpenter ruala po an kap hlum ti kan hria chuan karil ru a hnim suka chu ba ka sipai lo thlen zan chuan mipa zong zong hrui zenin an phuara atal deuh chu zoi nok khopin an vua a putar po an hla thlem lo ti ka hria a chumi kara kapa fel e ta alo chuak chu makkati in kaloma ma se kapu khovel thanga chu engtin nge a omang o puzalo mate chung engtin nge ni yang o kan pastor lian zwala le anupui mel thatak pisia mi te chu an himangem o ti te ka ngai to a zoi in pa ho an shwal re thei zia kan hriat nu a nu ho le nu lo ho chu an zawa in sipain an la sanga cho le in turan pe a ti kalo hria a ka ngai anuam lo em a sipai rova takin nu le nu la ho chu chongot an pelo mai om mange o katiril ru a chuti lai chuan pastor nu pui pisia mi le kanau than pui chu sipai lo lu lain van lai phaya anjina an him hlau mai ti ka hria a kalom em a ma se ngur than sang i chanchin reng ka hre thei lo chu kamang angril ru hle a a chanchin chu a thalo zongin ka hrema yang ti hlavin a chanchin hriat chu ka hlawa mi ti te hi ka ngai tha chiang ngam lo
thakat lai nuwa chuan kapa te lo thlen tur chu thir hruin ka hmu a ka omna hlui in nei tu te chu ka hrila an in danga chuan an in son chhuaka an in chu ka ti faya a che vel zong zong te chu ka rit fai vek mana ti chuan keipo hostel atang chuan ka chhuaka kan chung kwa chuan nong thimaya chuan kan omta a an lo thlen zan chuan zo pui khomi chu an lo leng trak traka kapa chu atar to si a aha em wangin kan mutira ma se amu lei thei bik lo kanu chu kum som ruk chau alani a hrisel boka rin a in achaka kan khwa a se pailu chhouni in kan khwa chu an hala nu nau thaphang travel rap thak ziamol chu an soining theilo ma se nu nau le pa ho an ngai sak dan chu an soi reng reng lova sipai nula an khoi le khoi lo thuwa po a then chu an khoi nual an ti an ti chawa tunge an khoi tia ka hanzo chuan kan hrelo an khoi an ti kan soi chong mai mai ni thil hi an soi hluar thina thuni lo lo hi atamania an ti atu ma chu kan ngai a thalo kapa te lo theng chuan min tilom hle an mamo ngai to in ka vir buai vela dora te thil lein ka kala ka phirwa ya atuk po chuan cho ei lovin ka chhuaka ka chaw deuh na in ka hanti lui deuh hi chuan engpo ka ti thei deuh zela chumini chhnulam zan ria rong bol hun vel lai chuan kapa chu khuma chuan amuzala abula chuan kanu thu kan chung kwa chawin kan oma thanpui hne na chuan thanpui ngur than sangi chanchin reng reng ila soilo ka zo chepo in thudangin ichila atha itiringota eng anga tha nge ani kati thanpui chuan min ena ani mela moi lova thutakin min changa taya ngur than sangi chu thei hil to ro atiringota mang ang thin rim lungai le thaphang o vin deuh main thanpui chu enge omzia kati kapa chuan phok de vin min ron ena enge ni aron ti thanpui chuan kapa taya hi ngur than sangi thei hil to ro kati angai thiam lo ani ati chutia soilai chuan ka thin chu aphudot dota ka omril takatang chuan engamoni hian nuam lo deuh main min ron no ka mitha in ngur than sangi thlaphang mel ka ngai tu du lo tak chu ka hmulo thei lova ka leiril hi azen ngoi maya ka soi thiam lo lung oi taka kan in then na chu thakhat te meu chau alani zinga ka kaltur min ron thla hong an in pana sikul uniform ha atlan per chho at kha ka mu to pani ama zan khan chu konga chuan voi ni tha enga ka kai le ta voi engzat nge du lu to ka fo ka shelo ka thiang hlim chuan ita tur kani izir tir kani si ati te kha ala rei lova ita tur kani rin om takin kalo nga kang che te kha ati kalung oi thin lung lom chuan khovel zong zong hi vulchu kin ka hmu tuna thanpuin ngur than sangi chu theihil to ro hanti chu ama thanpui ril ru chiat wang ani te ka ring rum ruma kapa chu akhuma chuan athu chuak lola muang changin ipu te chung zong an van duai ani hanti o thinrim eng phiara hantra hi ka chaka ma se an thu soi omzia ka hri chiang si lo kapa chu ka ena kapa kapu te van duai na chu enge ni kati muang changin a poisa bubit zong zong sengin vai kha azudora chu ila omlai ni kha bungrua sang tam takman azu cho an lo theng chia ti akang ral veka kut bengin a thu ani ati chu mihring van duai na pa ngai om dan ani chuti taka bungrua hai khom thei chuan van duai thu hla chan zo ma se a huna chuan aron hai khom le mayanga abuai thla ke ti mai lova chuan van duai na rap thla ka tling lo chu wangin a soi tur chu ala soi zo lovin ka hretata heti hian ka han ti le a bungrua chu achana a ui om khop mai ma se chu van duai dan pa ngai ni an ma ni engtin nge an om kati kapa chuan ipu chu an wa engma ati theilo ati ringota thil dang soidu lo hi ala nei tlatin ka sia chu ka sia ma se ka zot ngam lo ani ka om chu alum deuh pupa
putar han vuak chu avamak om vele kati a kapa chuan amak hle mai keipo min vothela ma se colonel alo lut mana kan ina service uniform a kathalak le pune ruane na kan thalak kan tar kha aron mo a min votalova inu nen min chan him ta hlawani ati a ani midang ka hanti chu kapa ka za si hriat chu atul si ko om thiam lo na sa hle maya kanu chuan sangtei chu awan duai e mani ati man chawa van duai chu enge ni ka hanti wat maya thanpui chuan makti takin min han ena taya ati a kapa chuan a zep tur om hleinem sangtei chu a mel thasi a lung in lama an hruai ni kha ati a thut na siam that pa chuan ne in awan nei chuan eng officer emote chuan nupui taka po an la du ma na ati a o kathin urbei dong ril runa in min han no chu katuk mal pho puyang ti ka hlau em engma chu ka soizui talova soizui thei kan bo khek lo ka hmangai azo po ka zo ngam lo ngur than sangi thiang lim na lai ber chu pathian shelo misualin anti bor bang ta ani ti chu pom lo thei kanilova ma se ka ngai tu azui ngam lo ka thin na chuan min ron no a silong khopum mai hi boma han chem dar lew mai hi ka chaka ka thin long chuan pathian adema o pathian misual te hi iwangai theive heti ani chuan keipo ka swal ve don ti in tongtra in pathian ka hawa mithiang lim te tongtrai sakna chuan min chan lo se chuan boral fapadin mun kha ka nai hle in ka hria karil rumang ang in beng dai zo lo chu in atang chuan ka chhuaka kongpuya ka kala kan college ka kal huala ka hnunga thanpuin min ron zuya ma se min han phalo han khopa nongthimai fil bul kong ko ya ka han liam tur chu taya ati wawa kaliam sana bisofol lama kan college nunga ka chhuak zela loranto convert thanga ka chowa tlang katlan liama DPI office ruama governor gate ka chhuak chowa police bazar ka thlen chuan khwa athim kong tlon chuan engtia ti tur nge ni ang ti in ka ngai to a ka sai lo ngur pui than sangi misualin an han hliam tur chu ka ngai to chuan ka thin rim ka puak ke ang ti hlau om khopin min ton vela chuti lai chuan zawate zamua ka te kholiana te ho ka thian te ka muhlawa khonge ikal don nei iwa ang ve an lo ti a min lo nuya ka insoi zoyani ka ti a dot ka soi ngota dang hi chu I in thunun thei thin mange o anti a min han fak der liama chu chuan engamoti takin min doma ka thin ur in sang ru chu ane phuai huaya chuta ka har zuya ka thian te min fak der na chuan kanoi atiza a ka in thunun theilo wanga tlan chuak kan si a ngoi te u thingpui I inang u a ka tirengota anni po chuan an lo rem ti a New Indian restaurant a chuan kan lut chawa Kelvin cinema thlir na tukver bul chu alo ruak veka ta chuan kan thu a India sarkar le India mi te chu kan sot ta a chumi tum chuan ka sot na salu tuka ka thian te chuan makmin ti a anni MNF ru tha an lo ni boka ipiang tharta ni mo min ti a an lom chuan min nuya nui tanana na chu ka thin urvel po chu athol huaya tukvera tanga ka zo hoi tha chuan toala than pui hoi hai vel chu ka zo mu a abula chuan professor lal rem siama MA PhD adinga than pui ti in ka zo awa min ron en chowa lom min khile ati a professor remanen chuan an lo chowa urema lo lu vele chuan kan ding veka urema chuan thuru ati a chair chu a hnuka kan do kan bula chuan a lo thu a thanpui chu ka bula a thu a engtin nge I om ati a bengcheng ka om kati a thanpui chu a han nui roya urema chu a ena ani po chu nuya thanpui le urema ron in kop chu mak kati dewa karil ru tak chuan kalom dewa kalungai na le ka thin urna chu kapal nep deuh to a
ka thian ten karil ru an lo ti thol to boka chu wang chuan than pui le urema po chu an lom le a an rin aya tha in minron mu ani ati than puin urema hi kan koleja political science professor felber polami ani a subject athiama anung changa dikin afela mizo zerlai reng chuan kan za a kan aya au patfal bik waklo wangin kan nel boka urem ti lo kan omlo than puin mang ang taka minron chhuak ka mu khan a hriat mi ni lo ma se tan pui tumin aron kalpuya kanawani ti sha in an lo chhuk du na konga ka chanchin chu than puin aron hril deuh veka zoi muangin kan thingpui inzo chuan kan thowa kan thiante chuan cinema skenso enan tuma police bazara chuan an chambanga keini pathum chuan taxi kan la a nongthimai lam chu kan pan chowa karlova kan in chu kan thleng chowa urema po chu alo lut ve a ma se a omreilo keiro chu omzenei manglova ka zutlan chuak le ka thian kom ngei tak tak te ka zu mu chuan minti hara chumizan chuan zan khua in ka that puini zinga chuan chu ei khamin kanu le pa chu an in siama kalro silong tuala ilengang kan then rol hlui te po kha an omlo moni le an ti a ka pa chuan tianga hola akal soi lei leya kanu chuan azuya an liam ta mo ti chuan kei chu ka in siama ka kor hak nuam deuh le fai deuh ka thanga ka hol dol ka la thla a ta chuan komol cha pahnih le bedsheet pahnih nen ka khunga ngur than sangi lu kham min pek a hming chuan na chu ka han la chuaka chuta chuan mai phumin ama ngur than sangi chu ka han ngai tu awang wanga than pui chuan enge iti ati a engma kati a engati nge khang puan thua te kha ilak chua ati a kazing don kati a khoya zopuya asu taya zopui zin nami anilo ati a tuna chuan ani to kati a kapuan thua le korte chu asenga ka khuma le thingrema chuan abeng luta class ikal don lom ni ati a don lo kati a engati nge ikal don lo exam nai to ni lom ni ati a ka exam don lo kati a taya chutin tisu kalro ati a thanpui atul to lo kati a thanpui chuan min ena enga nge atul lo na chu ati a ke chuan thanpui le khazira tul to lo ngur than sangin lung in atanga ti du da na atoka heta kein le kha kaziranga mo kati a ka inrin ma in kalung chiat na chu ka han bun bodeu hoka ma se ka in sum thuaya thanpui chuan taya tuna chuan ti ngai na omlo han kalla engma I han ti lowang an kap lumang chenga ani mai ati a o chu thil om dan turani chuan ani ni kan ni anga ni mai elom engma tilowa heta om chu enge athatna kati a ka u chuan engma iti theilawang I han thi anga ngur than sangin pasal anayanga chu idu donem ni ati a thanpui chu idu dan ani chu ingai zonga thi anga a mel ma pa chu nei idu ani chu kati a kathin ur chu ka puak ke donemo kati a thanpui chuan ka ban wana anui ta chiama ka u thote thin ur sot lo ati a min ti thin ur hlau tak chuan min thlema anau zokin chutia min thlem ta chu ni in ka hrelowa keipo chu kanuya kan unau chuan kan han nui du na thin ur to pa po hian ti ngai na omlo chuan nui mai hi atula lungai to pa po hian ti ngai na omlo chuan nui le mai lo chu theidang omlova nui hi pathian mal som na ani a nui pui tur farnu du om tak kalo nei chu mal som na chunga mal som le zwal na ani class kal tur chuan ka chhuaka ma se class kal lovin motor booking office a ka kala nilai ni zinga tan silchar ticket ka kata tuna chuan april tha alai hol to a silong po alum to hle a kan exam hun tur chu zun thatir ani awangin exam ma a thlen le ka be seya tin ka thlen lo po in ka poi ti hlek lova karil ru a chuan ngur than sange alian bera ani kalak chwa thei chuan kum khat lo mai chu eng thama ka ngai lova
ka kal tur chu ka chung te hril lo ka tum zeta ma se chu dik ka ti lo wangin thole ni tlai chu ei kham chuan ka hril le ta a ka pa chuan rem ati lo hle maya kanu le than pui chu an trapani ma se an ni hlau thong trap ringot chu are le mayanga ngur than sangi lak chho tumin ka beina sa ti ngur than sangin alo hriat chuan a tha amuanga nga chu thamuan na ringot po chu thi huama be tla ka ngai reng ani kapa chuan kalak chhuwa thei hi a ring lo ema mi chu a hnial du lova ta ya engtin nge mo I han tiang le ati ati dana om mayang kati kong om lova kaltum I angin ka hria ati a omang kapa kan bial MDC ka bia anga borsap ne na ka dilanga a phal chuan kala chuak mayang thil ti sual lo lung ina da ngot thu om lo kati a thil ti sual wanga da an nilova idu ang bok khan sipai ho tu ten an du ve chuan lam siamin an da ani mayelom idin mun a hlau thon om viawani ati than pui chuan amit tui a hru kalsu ta ya ati chu asoi lei thei lova ke chu ka ngoya kamuta zingdar nga ri tura ka sana chu her angaya ma se arik ma da in ka thawa kamutlan chuan than pui chuan eitur minlo siam sak veka ka scholarship lak thar cheng sang ka za som nga chu ka aka ti chuan ka puan thwa ka pu ka chuak tur chu than pui chuan trap chungin ka ikal lui don mo ati than pui trap su engma ka tilawang helve lo te chu engtin nge min ti ang kati helve lo an tha hnem to zia khi ishelom ni ati a trap chuak ta kanu chu alo thowa ikal lui don mo tai mam ati kal luim ni kani ka kal don ti chu ka hril dai to che wani lom ni kati ka chuaka ka puan tho azang boka lai tum kar text tan lam chu kapana kalve tur dang po an lo oma chuta tang chuan taxi kan la troma bus station lama chuan kan kalta bus station kan in po cha re wangin dar saria kan chuak thei troka kan chon na bus chu silchar bus anina in mizo vek kan ni kong tluanin kan ngoi thupa kan hon masaka kan zai anga zai tur kan om to lo zai thiam lo kan nilova zai theina thin lung kan nei lovani kan zawa in har satna engemo kan nei veka kan har satna theu chu nasabera vek kan ngai ome silchar kan han theng chu vai hon lo sual em maya mi anja lo mai ni lovin mi ti boina an lo zong vek emati turani riksa chuan manduli kan pek thin na te chuan cheng som te min char sa nasataka kan tan hnuwa chenga te kan pe police la chuan riksa pu an tan vek mai si ti ngai na awang hle mai aizola kal tur chuan additional DC phalna la ka ngaya identity card nei lo chu phalna an pelova ke chuan ka student card ka lo keng hlava harsataka tan ka kho hnu ka chumin pom saka aizol kalna ticket chu ka nei theita convoy kal turani awangin atuk chu kan cham le ti chuan zir top ni chuan kan chuak chhota kong akhuna sa ema motor kala tam si vai reng te kan han thleng chu mit a thial ur maya shok hi atot deuh hung mai ni ma se kan kal thei shim chu kan loma karil ru in kong tluanin ka tong traya ngur than sangi chu engamoti takin hanla chuak thei hlau mai ila kati thildang reng ka ngai tu thei lova ka kalna kong nam le nom lo po shelo chutiang chuan ni lengin kan kala kolosi pa chhun cho kan eya chu bak chu dinan phal lova chonudar thum vela kon pui kan pel ti zan lon lampan na kong chho kan tran ma cha khan kon kan tlan pel don vel lain MNF ho chuan kan convoy chu an lo ambus min roi tu sipai ho chu an kap let ta top maya ke ni chu bus atangin kan tlan chuaka abiling abalangin bus noya chuan kan mu silai mo chu le lam atangin aron vungin aron ving ta troka kabul loka chuan leite chu aron vit phut sota mintum se chu kan thi thewang ma se mintum lul lova min veng tu sipai chu an tam hle silai po an nei tha
ma se mizo tlangwal chu an lo khan lo na sakhop maya ka chiar ve theya po somthum je chu an thi darkar khatlai nu chuan an topa mizo sipai ho hong tur chu kan morenga mawngchangin ramhnoi lama an herliama an liam che ti chuan sipai ron pui tur chu amakamak an lo thoka ma se tu ma an ron nang si lo chuta an thin ur beidong chuan keima ani passenger ho chu min ngai sata chiam maya min vota zot zot maya ke chu ka invenga ka zuana zang boka min hem fu theimang lo ma se mi hem tu antama invention zo zai ni heklo min vothina nungzong an han hlapi ka eu zok zok mai ni kawai tong thiam tokin enga nge min vuak hel ho vota che u in ngam lom ni ka han ti piap piap maya chuta mika an han tuma an machine kan chuan min han tin ran maya kanuya ramnoi MNF kalna lam chu ka ko ka so tami te so vakap ro mi huai sen keini passenger te chu nangma ni mi kan ni alom kati a machine gun keng tu chuan a han kauri rapa a met done mokati a ma se an ho tu holdar chuan a hawa a machine gun chu ada a ka filim ta emokati chu ka hreswal hle mai min han to le to or maya ka thin rim lutuk chu ka puak ke lo chawani ma se ngur than sangin ke ain atwar na sajok ti ka han ngai to chuan kana chu ka the ngil thuaya chuta min soi sa chu atok don emokati nak alai chuan keile midang silong atanga local ho zong zong chu min hnung khira kan bas a kan kalzel chu phal lovin sipai trak liana min da ta a aizol then ma fe chuan kan trak chu adinga sipai lung ina chuan min da ta a ke chuan engwanga min da nge ti ka hanzo chuan min chang du le min chang theipo an ommang lo khwa chu athim tamai si a tlai fe a chuan kan bung ruwa chu an ron laluta ta chuan kan riak ta a zan khwa chuan min hnung khira kan ka an ton box si mutpo a harna sakhop maya zan khat chau min da anga atu ka chuan aizol lama min kaltir don emo ti na kalai chuan chumi hmuna min da tareng maya tu ma be phak si lo ma ni thiam thu soi thei box si lovin kan oma khwa a harin ni a reidu ngei mai kan bul loka chuan mizo khwa chu a om ngei maya eng khwa nge ani po ka shelo chu khwa po chu an MNF riau maya chu chuan kanun chu ati shom hle in ka sia chu ba ka akhat tokin convoy an lo ambus thina ambus apiang mai chuan mi engmo zat pali panga tal hi an ron da bel zia avai chungchang thuwa an mi ron da lu reng reng chu swalna le helna a telna nei lo deuh vekan ni tunnu akashiat danin ambus tu anman angin an reporta phairam lam chanchin bu a achuak thina ni anti thinti uruzual tu em chu kan pindan chu azau hle a mi pa chu englai po in zalai tur kan om renga ma se mi thar le hlui kan in thlak renga kan le lama chuan meichhia an da a chu sipai ho chuan zantin an swal thina a then te chu an ai tuara an trapa min chan ro an ti a bengcheng kan siam chuan min voneka a then chakwak manglo deuh te phei chu sil ong khopin an vua a meiche then khat an pol te chu an tap ronga oi kanu kadi chal tuai min pol khani jok se kawati em an ti thina kan thian te tam tak chu an nui thina ma se nui ka oi talwa hetiang thil swal le ten om kan mi ten an tor lain kan nui turani lo kan thina ur turani kati a an vai chuan ka thu chu an oya nakina chuan thu korota meiche an pola piangin Mahatma Gandhi in anne e Mahatma Gandhi ki je itiang u kati a kathuang chuan kan ti a kan nui thina kan tum chu Mahatma Gandhi khan India mi te ro rel na chu dikna in ngat se ati a chumi thu ang chuan tu na India mi in mizo chunga ron rela Mahatma Gandhi mi hur chuan anne ta ani a thil swal ti tum chu a hlot linga a mel manu ho chu atlom ta kan ti elna ani meiche an han ngai savel chu kan lo nui thina Mahatma Gandhi ki je kan lo ti dual thina atira chuan sipai ho chuan angai na an shelawa
min an khum pa in an nui ve mai thina ma se an zinga chuan officer te po an lo om thina chung ho chuan kan aw na chan chu an ring hlela min han zota keini la chuan chiang takin kan han hril maya chuta min han vua chu an na ngei mai khowar lama min vua hi an ni a tuma jing chu ei thei kan om lo kan rum mur ringot mai ani a then chu an na hle maya doctor an om si lo omma se an enkol du box si lo ti chuan nilengin enkol lovin kan oma an tuiron sem te chuan mi po in thattir lovin a the in maya an ron the a ke chu kalo chakhle alo ni an mi vuak lain ana ti mai lova chuan ka chau pha vak lo tin ka thian tam takin na an ti ang po in na ka ti ve lo ka thian te chu ka enkol tronga atira chuan tu nge kan ni a khoi kho atanga local nge kan ni kan in relem lo ma se miswal hnuaya torna thu mun tuar kan ni awang chuan kan in ngai na tola atopa chuan u nau piang mun ang main kan in ngai na in kan in lai na ta ani ti chuan ni arala thla aral ta zau maya april thalai hol vel lai tang kha zolai thla chu hnulam theng chuan kan tang ta a kan ei chia in kan ei da na maka chole tuiti lo chu engma min pelova chundar hnia jing cho kan eya tlaidar li a tlai cho kan eya khammang lovin ti chuan tlaidar ru ka tang chuan an mei chengai sa chu kan ngai thata thina ni kan torna le kan buai na danglam takawangin ka mizoram kalchan ber ngor than sang ilak chua po chu ngai po ka ngai tu a hlei theilova ma se mutre a hian ka thin lunga alo thoka kapi a meichia an ngai sakda na tang chuan ani po sipai lung ina tang ani chuan athil tor tur chu ka hrerenga ma se ka ngai tu ngam lo chu chuan ka thin urna a chem ala ka thin urna chuan miti chaka chakchung chuan ngor than sang tan pui chu katuma tin July tha alo rala August tha alo thar chuan tuk khat chu ka omna kema chuan captain pani hi an lo kala mi chu an ron thoi phei zela khonge chuan vora an ron ti a ka in saidu lok lova ani lo chu an zot zela ka hnen an lo thlen chuan ka endu lova pakhat chuan captain Dr. Gos kani ti in chibai min bu katuma ka kotani ti in ka kut chu ka pedu lova captain dang pakhat chuan Dr. Captain salthua ma ren thei fapa ini em min ti a ni e ka ti a chu vele ka kolbun chu a phela apia lok metar zani vel hla a chuan min hruai sanga officer mes a thingpui le chang min pe a kabal lu tu ka wangin mi zinga chuak tlak po kanilwa officer bathroom a chuan ka han in bwal te a ka thing rema kor fai thlathum ka da to chu kala chuaka kalu ka su a ka hmui hmul te ka zet fai veka ka han in phi fel chu keima po ka zang hoka chumi te pahni captain Gos le captain Verma chuan min kalpui mai antuma ka thian te kha engtin nge in ti don ka ti a keima angbo ka thil ti sual na nei lo an ni a I chwa ve tur ani ka ti a I thian te chungchang thu ka ngai tu lo nange ro chu I chuak theyang min han ti a ka du lo ka thian te an chwa lo chuan enge ke ye chwa chu atang kai na ka ti a engma hlau lo angin ka dinga ka hlau rok zia e ro chu soingai ani love colonel chu athin urti ka hreng maya ma se a in sum shama reife a in ngai tu anu chuan mi sar ren thei I thian te po amal malin an chungchang thu kan ngai tu anga kan chwa vekang ati a chuak vek tur an ni chuan tuna chwa vek ro ka ti a anuya mi tham lo tak chuan ila no panga thil om dan ila hrelo ani an chuakang ngai tu asu an vain an chuakang ma se inor na satlu tuk chuan engma ka ti theilawang ati a ke chuan colonel ingai tu aturem ni ka ti a niboka ani vaklo chuak mai ro ati a captain Gos le captain Verma chuan Mr. Renthei adikani kalmai ro I thian te chu kan chwa ve thowang an chuak ve ang an hun ala thleng lo mai ani ati a thlemin min thlema
ani le an ma ni ka mule ang kati a sipai mel po chu adam huaya thil om dan zong zong chu ka ngai tu a chan om lovin min mana a chan om lovin min cho a bul ber chu kan ram buai wang ani chu buai na chu are zet lo chuan dikna in ro arel don lo ani tu na ka du ber chu ngur than sang i lak chu ani chu wangin ka thian te chu tran eng ang mai ila ka ngai tu phak tak tak an ni lova chu wangin ngur than sang ila chuak turin ka thian te chu ka kalsan angai ni ti ka sia ka thian te ho zinga chuan min va hruai pheya kadang lam to luat tu ka wangin a hriat po min hrelo deuh tho min han hriat chhuah chuan tam tak chu an lawma a then chuan pu chuan min han hrengang che o an ti ke chuan ka hrengang che u ka chuak dona nang ni po in chuak thua yang an ti eng po ni se in chua ma chuan ka thei top ka ron chuang thil dik lo in ti lo ti hretu ka ni si ka ti kaptein go sa te pahnih chuan min lo ko seka ka kalta ka kaltur an vai min thlir liam chu ka thei hil thei lo army zip chuan min phura jing dar som kan chuak chu dar som pahnia aizol min thlena borsap pisa ka kal ngala borsap chu alo tha hle maya an lo man tel ve che ani ti ka hrelowa apoi hle mai silchar panin vo in tlai dar li a hian helicopter a chuk thala ka ti i in pe yangem ati ke chuan kapu karon kal chan kala ti lo ka ti enge ni ati kalo kal chan chu kan lal fanu katunu ngur than sangi lung ina tang ve chumi lak chwa dil tur che alo kal kani chumi la chuak lo chuan ka hong lowang ka ti chu tho thanani chumi chungchang idil don ani chuan atan na lung in le engwanga tang nge ani engni atanga tang tan nge engkim chiang takin isoi turani ati atan chan engma omlo an khung mai ni keima ang bok hian atan na mun chu zopui ani kati o zopui mo zopui lung in tang zong zong chu an chwa to zopui chu MNF khopui ni tu ma kal kan phal lova an ni po an lo chwa kan phal lo silonga ipa te hna chuk thala chu ta tang chuan zopui kal phalna rondil la kalope angche ati tuna min pe theilom ni kati silonga ikal photangai I chhuana chan isya em ati shelo engwanga chuak nge kani kati borsap chuanuya silonga kalla an lo hrilang che tin zope kal tur chuan ilo kal le don nia ati kapu tuna hian zopui kal chu arem em maya heta ka hnai lai hian min kal tirla ti chuan silonga ka honganga katunu nen kati ka thu ani lo army thu ani handil la kalo recommendang che ati tuna zek ngal ila kati zek ta ngal che ati phur takin a office kil do kana chuan ka thu le khapuan ka dila chuta chuan ka ziaka katunu ngur than sangi min chwa sak chuan kadam chungin India sarkar tan karin omang ti in ka dil na chu kati topa ama chu ka pe ka le kha chu achiara borsap chu anuya ama ngur than sangi chau emni idil sak ati ni apa tan po kati apa chu ipu tak tak emni ati kanu nu tapa ani kati anu tra tak tak mo atile o mizo dan chuan chikhadan ni ka soi zo ma chuan anuya a omzia chu amanta itunu chu itana dil chho itumani mo ati kanui ve du lova engma tilo ma ila ka seilen ve na la ya chuan mi zong zong in van tlang chung lama min da awangin tu ma ma hian in pha niam hi kalo zir ngai lova chu wangin har sa ka ti viau maya ma se borsap ma meu chuan in pha niam alo tul hle maya chu ba ka ngur than sangi min chwa sak mai thei tu ani phei chuan ama thing thi akun po kapoi ti hlek lova kapu khongai takin min phal sak theyem eng angana sange tu na hian ator ka shelo engma swalna anei si lo naupang takle riru thiang hlim takani kati ka soipa chuan ka tap deuh tho kalo ngai tu ang engpo ni se zopui chungchang kher chu sipai ko ta omani an hne na ka di langai ni ati kapu mizoram borsap ini
chuana kalodil sakang che tuna chuan kalmai ro tlaidarli a lamwala tangin helicopterin i chhuah tulani inan man lo chuan convoy a ikalanga yanga anlo ambus le che chuan i sualwang ni lovin midang sualwangin lungina po itang le mai theani ati a ani le ngur than sang chu engtin nge ni ang ka han ti le a bor sap chuan anuya itunu chu kalo en kolang tu man an khoi lau su ati a mela chuan ti tak mel hi ka mutlat lo maya nasa takin kain ngai tu a ka kalang nge kal lowang ti in ma se omma ila zo pui chu kapan theidon lo ti chiang taka ka hria ta wangin silong atanga be le chu tumin ka u than zwali te ina chuan ka pheya dar thum ani to a cho ka ei sok soka ka in siama lamol lampan chuan ka kal le ta a helicopter kal tur chu a in pe diam to a keima chau chumin lo nga ka helicopter chu dakla ti mai ila sipai courier ani a sipai veka phura ke chu civilian om chhun kani ti chuan tlaidar li a kan chhuaka dar nga rik ma in silchar airport kan thenga chuta tang chuan sipai zipin kan kala silchar pona sipai ke ma kan riaka atuk jing rela kan chhuaka lamding panin kan chhuaka rail compartment a chuan sipai officer de uliran oma ma se badarpur atang chuan chhunani awangin thutur ringot chuan civil engamazat an lo luta ke chu ka mel dang lamboka min belem lova civilian le sipai officer ho po chu an in bete chiam chuang lo kil khata chanchin bu ka chiara vietnam rama american sipai chet dan choi sel na chu achuanga chumi ka chher lai chuan major pakhat chuan enro vietnama american sipai swalzia kha isia em aron tiringota amak kati dewa major pa chuan in hnial na azong em ni chu o kati a tin ka hnial chuan lung ina bok min khung le ang ti ka hlau si a ka hnial lo chuan a thu poma min ngai ang ti ka hlau si ka ngoi wanga american ho hi an thangot mai an ma ni dik lo na te an puang du a kati a major chuan rang devin an ma ni puanem ni an dik lo na chu press in an shia a khovel shia ta apuang alom ati a ka chang le ang nge chang lowang o ti ya ka in ngai to lai chuan major bok chuan misualin an dik lo na an puang ayem ni ati a ti fu in ti om tak chuan min han ena adikani kapu misualin an dik lo na an puang ngai lova chu alom kati america ho hian vietnama an che that lo na sheturin press kal hi an phal reng maya phallo mai om kati a karil ru chuan mizorama free press kal an phallo zia ka sherenga major pa chuan min ena angoi ta vunga alung cho oi me ulowani ati taw deuh sul ka hlau deuh viau maya sipai kota kala om si a zoram lama hian min thon hong le anga lung ina bok min khung le anga min vole ne kang ti ka hlau ril ru hle maya ma se ka hlau ani ti chu katilang du hlek lova hlau lo ang tak chuan ka tho taw ve ran maya major pa chuan bloody american meichia an pong sol na sajia hi sia em ati a shelo kati a enga tinge ishiat lo ati a anziak ve lo lom kati a ze anga em ni tin an chanchin hian atilang ani lom ni ati a dik in ti tak mai chuan min han ena min han nuya kanui chu azaviau maya a chan chu mizorama india sipain meichia an pong sol na sajia chu ka ngai to a chu ngai to alova america sipai a handem thei chu makkati a ma se kan in hnial na tur reng soilang lovin american chungchanga chuan kan in hnial ngata american chungchanga in hniale ti lo chuan kan ril ro chuan america le vietnam akok lem lova mizorama india sipai chezia a kan in ngata chu athazoka India sipai direct soisel ai chuan anma ni ne na rilru akhai khin rana America sipai fakchu katan chuan olzoka ani major pa po chuan mizozia asia a karil ru ti natnan chuan America ho chu adeu vela
American ho chanchin hi ishelom ni min hanti a hlau tak chung chuan shelo ni tin chanchin bu ka chhiar ve ngai si lova kati a animo ni tin chanchin chhiar ngai lo chu khonge I omle ati a min han nui elvela toi to ke ma sipailung ina katang chanchin engma ka hrengai lo kati a lung ina chuan thil izir na sangot lom ni mizo a chia I hre chhuak ang chu ati a engma zir thei kani lo kati a enga tinge ati a min vona salutuka kati a athina ura engdang nge ishiat ati a ril tram ka hria kati a ka mel chu min han ena ka inziat fain ka inbual faya kor fai ka hatona in ka mel chu ala thu hle a ka thu soi chu kala du tok lo na sakhop maya in so aswal zia le in hur zia po ka hria hanti hi ka chaka ka tingam si lova ka thu taw ran ringota iswal wangani chu ishia em ati a ka swal chuan enga tinge min chhuah si kati a an ngaidam che ni mai lom ilom hle lom ni ati a ke min ngaidam chuan enga tinge ka thian te swal na nei lo ho po kha an ngaidam ve lo kati a thilan zirtir du chewani kha nam sualin ni a sarkar laka in hela mitha po thalo po thumun vekin ni inwaya khailum tlakin ni ati a inti thei tak chuan a han meng rum vela chuta ka thinarim ve ta dewa chuti em min musit chu kati a dayara anga mi ka indu animo kati a dayara saisu dayara chuan mitha poi soilo aka pani ati a nangni po in mitha le poi soilo tam tak in ka palom meichhia te in pong swala minu te in lu a kan ti ve ngat maya athin urhan in ngok vel chuan a thabera po min ben ka ringania ma se min khoi hlek lo amai ro chu a ang vela India sipain chutiang thil kan tingai lo kan namzia ani lo India ram thatna le aro puina chu chunglam thila thatna hi ani khovel pum puin min ngai san na ber po kan ram hau sakna le len na ain kan nung chang le mi zia hi ani ati a kan zinga civilian chuang ve te chu a sermon khum vela anni la chuan oi in anlu anlo thing thlevela an bu sau maya ke chu ka ngoi renga ka ten lutuka tongpo ka tonglok theilova chunglam thila India thatna le ro puina chungchang thuwa chuan reife mi a lecturer atopa chuan angoi ta a ma se a mel chu angai a thazan theibik lawaniang mingai mo deuh mel po hian min en runa a chan na tur ka ngai to neu newa atopa chuan ti hian ka chang ta a Bible chuan mani in fak ain mel hriat lo muin fak zok chero se atiasin mani in fak ho hi chu enga ma kan ngai hleinem kati a mi min fak da na lom ka soi mel hriat lo muina lom min fak ati a orte chu a phiar tonga musiti hriat deuh hian kanui tawaka mezor pathin ur chuan chu missionary zirtir che emni ati ela ni thil tha zong min zirtir sin kati a ka hlau du bik lova ka chang ve ta sok maya nia engki man zirtir chewa heldan thlengin an zirtir chewa ni lom ni ati a chu mi do theido tani chu tiang min zirtir lo hel tura min zirtir tu chu in vervek na le in chapo na hi alom hetiang thil swal hretur hian missionary kan ngai hleinem tuna itong dan po hian atilang rengalom missionary poisoi lo hi in holutuka kati a mezor pathin cho ur em maya ameng phoka mi a ena kan holo ati a in hua Christian in huat zia chu tunge hai kati a athin urlutuk chu atong theilawa atianga la a min vodone mokati a ma se min volowin min ko na manga vin emin kan holo ati a kanui ta a vai civilian ho zong po chu an nui ta veka sipai officer dang po chu an nuya an ho tu pa chu an zil ni turani an phun ro sapa kan in hnial chu kan top ta a silong ka then chuan khwa chu a tha in amoi ema kanu te kapa te ho chu an lo lom ema ka u chuan ki ma po
a om ve lai lo ni a lung in atanga ka chhuah theina chan po ka chan chin an hriat lo lai thi ang de ramin ngai nu in khwal jin then khatin sipai lung in lama min hruai liam lai an hmu thu an lo hrila ti chuan ka pa le ka u chuan governor advisor hne na an kala advisor chuan ka chung chang chu governor hne na alo soya chuan vora ren thlei student hi Mr. chuan ki ma ren thlei IFAS nawani a apa po senior medical officer pension ani thilti swala wanga charge na a omlo chuan lo chu angal se a tha ang ti in a soya governor chuan chu alo poma army divisional commander hne na ashela division commander chuan governor order chu a execute ngala ma se chuan vor hi mi fing le fel mi hlau om thei o ma ka ngai ni a chu wangin lung in atanga a chhuah chuan hun engmati chung chu Mizorama lutri lo se ka du ani ati a ti chuan governor chuan ole lung in atangin chuak ngal se Mizorama ero chuan kaltir to su ti in advisor chu thu ape a advisor chuan aizol bor sa paron shila chu ka lo chhuah thei na chan chu ani chumi ka han hria chu ka thina ur em maya hetiang thila enga tinge o in lo po thil ti swal ka nei hleinem engtin nge mi hlau om ka nei ti army commander in ashiat a ho te do ta ni chu ka appeal turani ka ti a ka u thinarim tu hne na nge I appealang lung in atanga I chuak chu ilom ngot lom ne Mizorama enge kalangai na ati a ang hian ni ringot maya enga nge ke chuak turamin dil sak enga tinge ngur than sangi tan in dil zok lo kati a ka u thin ur chuan tu nge moni ngur than sangi hi le enge moni le ati a than pui chuan kapu khovel thanga fanute ber khamole ati a mai ati a ka u chu a han aude ulut dona ma se a in thiam lova a ante ber khamo ati a anuita a an vai chuan an nuya ke chu ka thina ura an han nui te chai chu ka hua a ma se karil ruwa chuan be seina alo so chuaka ka u chuan dil se ngur than sangi po chu chuak ve mai tura ka ngaya be sei tak chuan ka u chu ka ena ka lo vin ta chu poi ka ti a ma se ka u chu a sarkar em vele thunga thi sen zom pui ni lo chu ka dil sak thei lawang ati a khati chin kha nire phot mai sela reilote a ron chun jom le thuai tumani e